Mizo tawnhriat lawrkhawm ziaktu Mister Rainbow Kel rim nama He thu hi Lalsanga sawi niin ani hi tunah Zemabawk Aizawlah a khawsa mek a. Pa upa lam tawh niin thingtlang lama an awm laia a thil tawn mak tak mai kan han ziak chhuak leh dawn a. Ni dang ang bawkin ama sawi angin kan ziak leh dawn nia. Thingtlang lama kan awm lai a ni a, Aizawla kan pem luh te chu tun hnai vai kum sawm kal ta mai kha a ni a. Khami hma zawng kha chuan thingtlang lama awmin eizawnna atan pawh lo nei thin kan ni ve mai a. Tun hnuah vanneihna dawngin kan fate zarah Aizawl pa ka ni ve ta mai chu a ni a. Kan ngaihtuah ngai loh leh kan suangtuah ngai loh lam thil daih a ni. He thil ka tawn ti ila kan tawn a ni zawk ang chu. Kum sangkhat zakua sawmkua pasarih kum kha a ni a. Hemi kum hian tlang sir mual lovah kan nei a. Kan zavah hian thlam panga awmin hmun khatah thlam kan sa a, a nuam pawh kan ti ve viau nghe nghe. Hetih lai hian fa pahnih kan nei tawh a, kan nuin in lamah fate enkawl a ngaih avangin keimahin ka riak tam zawk a. Mahse, then leh rual tha te nen hmun khata thlam sa ho kan ni a, khua chu a har lem lo thung. Lo vah lai atangin thil eng emaw tawn kan nei chho zeuh zeuh tan a. Lo vah laia kan buk hi luite kam hmun zawla sa kan ni a. Lo vah ram riahnaah hian buk khata khawsak tam chuan tui chawi te hi a hau tak tham ve viau thin a. Chuvang chuan a hmun a remchang bawk a tiin luite kam zawlah buk kan sa a. Tui lam chu kan hniang hnar thin khawp mai. Zankhat chu kan mu reh diak tawh. A mut erawh chu kan la muhil chiah lo hlawm tihah kan buk bul lui te chu ramsa eng emaw in a rawn zawh ni awm tak hian a ri bar bar a. Kan rin dan chuan lui dungah chuan lui nungcha vai chi ramsa eng emaw a lo kal a nih kan ring hlawm a. Tuikhur atana kan hman tui a tlin tam theihna tura lunga kan rem kual leh li lian zawk kan siam chawp zawn velah chuan a ri bar bar a. A thawm atang chuan lui nungcha eng emaw man tum ni awm tak hian a ri pap pap reng mai bawk a. Kan buk a riak ve rawl thar chhuak deuh hlawt Zuala chuan ka va en ange tiin torchlight nen thawm dim takin buk pawnah chuan a chhuak a. Torchlight pawh hmet eng lo chuan a veh phei a. Light a hmet eng pap pawh chu buk chhung atangin kan lo hmu thei reng. Chutia torchlight a han hmet eng chu rei lo te ah rang zetin buk kawngkhar chu a rawn pawt kang lawp a, buk chhungah a rawn tlan lut zui nghal rawk rawk mai bawk a. Chutia hmanhmawh taka a rawn tlan lut ta chu enge hmuh kan lo zawt thuai a. Ani, rawl thar chhuak hlim hlawt chuan a thil hmuh chu zep buai si se lovin Kan tuikhur li ah sawn mite tak te a awm, a hmelchhe em em mai leh nghal. Chung u a man a, a seh kawh vu mai a ti ta mai a. A hmelah a hlauthawng a ni tih a hriat reng mai a. Chutia hlaumang anga buk a rawn tlan lut ta chu finfiah sak ngaia ka hriat avangin ka tho ve nghal zat mai bawk. Kan tuikhur lam chu panin tuikhur bul lawkah chuan ka va ding a. Torchlight hmanga ka han en kual ngial pawhin engmah ka hmu ta si lo. Zuala lah chu dawt han sawi hmel a put loh chu thu hran, a mit meng leh hawi her atangin hlau a nei a ni tih a chiang reng mai a. Engmah ka va hmuh tak si lo avang chuan thil a hmu sualah ka puh sak ta ngawt a ni. Amah chuan engmah sawi zui hauh lo va, ka hmu sual lo tiin ṭan pawh a ṭang chuang miah lo. Mahse, khami zan atang khan lo vah zawh thlengin hlauhrukna eng emaw tak a nei a ni tih hai rual lovin a mizia thlengin a inthlak vek thung. Hemi zan chauh hi kan thil tawn a ni lova, zan dang leh ah pawh thawm dang kan hre leh a. Chumi tum chuan zinglam dar khat bawr vel a ni ang, kan buk hnung lam atangin mihringin tih luih deuha lei kan per thum dawt dawt ang mai hian a ri thum dawt dawt a. Chumi thawm chuan min ti harh nghe nghe. Ka harh atang rei lo te ah kan buk chu tlan hual tu awm ang mai hian a ri kual tlut tlut ta mai a. Hmanhmawh takin ka tho va. Hemi tum pawh hian ka rilru a awm hmasa ber chu tlumpui thawm a ni ang tih ka ring hmasa ber a. Chuvang chuan rang taka tho pawh ka ni. Kan buk kawngka ka hawn atang chiahin thawm ri dut dut reng chu a reh zui nghal hmiah a. Ka torchlight chuan buk kawt vel chu ka en kual pawp pawp mai. Chumi tum chuan kan buk chhak lawk, mau khat deuha a din phoh phohna zawnah chuan mit de ringawt ka en fuh a. Hemi tuma ka thil hmuh hi kan inkarah hlam thum pawh a tla lovang tih tur a ni a. Chutiang khawpa hnaia ka hmu chung khan a mit deh bak engmah ka hmu lo. Khatiang anga hnaiah kha chuan sanghar pawh ni se a taksa hmuh tel ngei ngei theihna tur khawpa hnai a ni a. Mahse a mit bak engmah ka hmu hauh lo va nih chu. Hliahtu a awm ti dawn ila, mau khat ang reng fe fe a dinna hmun a nih avangin chutianga han hliah theitu tur awm a awm hauh lo. A mit deh ka hmuh chhung hi muang deuhin chhiar ila, panga vel kan chhiar thlen hun ang vel hi a ni awm e. Ka hmuh lai hian a mit vawi thum vel lai chu a khap hman a. Mahse, a mit khap dan pawh kha ramsa dang ang a ni hauh lo. A chung lam leh hnuai lam zawngin a mit kha a khap lo va. A sir tawn tawn atangin a mit chu a rawn inchhin phei a ni tih chiang takin ka hmu thei lawih a. A taksa erawh chu ka hmu hauh lo thung. Kan in en reng a, a mit a han khap leh chu a thim zui ta vang vang a. Hmun danga kalsawn awm thawm ka hre lo va, a che vel tak ngial pawh engmah ka hmu zui lo. Hemi zana ka thil hmuh hi mak ka tih ang reng khawp mai. Mahse, ka riahpuite hnenah chuan ka sawi chhuak lo thung. Hei bakah hian keini lam lo vat chu zingah chaw ei lovin kan bung tan a. Zing lam dar sawm leh chanve leh sawm pakhat inkarah kan bang a. Chhun ni sat zual lai leh khawlum zual lai zawng chawlin chawhnu dar hnih leh dar hnih leh chanve inkarah kan bung leh chauh thin a. A tlangpui thuin tuk thuan hi chawhma dar 11 hnu lamah kan ei ziah tihna a nih chu. Chhun chaw kan han fak a, tlai lama hmeh leh tura chawhmeh kan ei bang kan chhin that leh kan chhuan lum that zawng zawng chu tlai lamah a lo hing hman ziah a. A hing satliah pawh a ni lo. Tu emaw in kan awm loh hlanin a lo khawi a ni tih hai rual lovin chawhmeh kan chhin that leh kan chawhmeh bel chhin zawng zawng te kan chaw bel chhin nen lam a lo inhawng vek zel a. Chawhmeh tui hnai deuh leh tlai lama la hmeh tham nia kan hriat te pawh a hin zel avang leh a hing lo chhun te pawh ei leh tham awm lova a bo duak zel mai chu a thinrim thlak thin khawp mai. Tum khat chu chawhnu lamah kan chawhmeh min lo khawih sak ziah tu chu chan kan rawt ta a. Tumah chawhnu bung lovin kan buk hual vel hmun remchang laiah kan biru vek a. Kan chawhmeh min lo khawih sak ziah tu chu kan chang ta a. Chawhnu tluana kan chan hnuah pawh thawm pakhat mah a awm lo. Keiin thawm nei leh thil nung ka hmuh chhun chu khawimu kan tih ang chi, khuai dum ren run thlawk ri vut vut leh kan buk a thlawk lut a, a hnu deuha lo thlawk chhuak leh kha a ni mai a. A hnua ka sawi leh pawhin midang phei chuan an lo hmu ve lo zawk a. Chawhnu puma kan chang chung pawhin engmah thawm kan hriat tak lo vangin bukah chuan kan lut khawm leh a. Mipa puitling ṭheh ṭhawh pariatin uluk taka mit len chunga chawhnu lam hna ṭhulh ṭhaka kan chang chung leh engmah kan hmu lo chung khan kan chawhmeh ṭhing hun ṭhat chu a lo phai leh duak tho va. Kan chawbel te pawh a hma ang thovin a inhawng a, chawmal pawh chhuatah a lo tla darh nuai tho. Mahse engmah eitu tur awm ang kan hmu der si lo. Mak kan ti ang reng khawp mai. Kan zinga a phan chang ber Pu Liandanga khan a tih dan riau a hria niang chu. Kan chawbe leh chawhmeh thlenga chawhmeh kan hun chu pawnah a chawi chhuak a, buk kawt zawlah va dahin, Kha u, in ei chak em em leh lo ei ta che u. Chutia mi chawthing leh chawhmeh te hial ei sak a, zen hin sak zel duhtu chu in va lainat awm ve tiin buk chhungah a rawn luhsan a. Buk kawngka pawh a khar zui ta daih mai. A hnuah hetianga a tih chhan hi ka zawt a, a sawi dan chuan, Hmanlai kan pi leh pu te chuan hetianga chawhmeh leh zu bilh te lo khawih hing fo tu hi chu ramhuai chi khat rau hnathawh niin an sawi a. Khatianga han tih khan ei tur pawh nei lo, khawngaih ngai, dinhmun chhe taka ding angah an inngai a. Chutiang anga mihringin an ngaih chu an duh lova an kiang daih thin e an ti a. Tak tak a ni nge ni lo, ka fiah chin a nih kha tiin min chhang a. A thusawi kha a dik pawh a ni mahna, hemi hnu hian min rawn tihbuai leh awm pawh ka hre tawh lo va ni. Chutiang chuan lo te kan han vat zo va, kan hal fel a. Thlam te sa a buh te kan tuh zawh hnuah hlo thlawh hun a lo thleng chho va. Hetah chiah hian thil mak dangin kan buk chu min rawn ti buai zui ta chiah mai. A bul tanna chu thawhtan vawi khat kan riak lut chu kan buk leh a chheh velah chuan kel parim kan tih mai hi a nam huam huam mai a. Ramhnuai lama che tla thin thingtlang pa chuan hetiang rim hi kan hriat theuh tawh ka ring a. Rimna leh rim chhe lutuk tia han sawi tur chu a ni chiah lo. Mahse, a rim hriat reng ralah chuan hne awm zet mai hi a ni thung. Thenkhat phei chuan Kelparim a nam kan tih hi ramhuai rim a ni a, ramhuai awmna hmun chu Kelparim a nam huk zel tiin an sawi thin nghe nghe. Mahse, kei chuan ka rin zawng pawh a ni ve lem lo thung a. Chutih rualin a hnu zela thil thleng chuan ka rin dan min sawhsawn tir ta deuh thung. Kan riah luh ni chhun lamah chuan engmah harsatna kan tawk lem lo va, thil danglam pawh engmah a awm lem lo. Mahse, riah luh ni zan khat kan han mu reh a, kei phei chu ka la muhil hman lo. Ka hnathawh tur leh ka hlothlawh hma bak te ka ngaihtuah vang vang lai chuan ka thlam thlang lawk Ronald kung vau chhung a nih avanga thlawh loh leh sahfai pawh ni lem lo a nih avanga buk chhum mai atang chuan Rawt rawt tia hram ri lo chhuakin a hnu lawkah ruah hmi a rawn tla seng seng a. Rawt tia hram ri chu ka thlam hnuaiah chuan a rawn insawn chho ta niin ka hria. A tirah kha chuan pakhat leka hram kha a ni a. Ka thlam hnuaia a rawn insawn nia ka hriat hnuah chuan ka thlam ban tinah khan an awm emaw tih mai turin rawt tiin an hram chuah chuah mai si a. Ruah sur ri cherh cherh karah pawh chuan beng a luh ngut mai hian a hriat leh nghal. An hram ri chu ring tak a ni lo na a, ka muthilh theih loh phah ta tlat mai chu ka ning ta deuh va. Ka tho lawk a, mut hma ka lum, ka thingpui bel, thuk phena ka hun la sa var mai chu ka suan a. Hmun phiah thlak awng zawnah chuan rawt a hram ngei nia ka hriat avangin ka leh zui ta a. Chutia ka han leh ta chu a hram rang sawt a. Rawt, rawt, rawt tiin rang zet zetin a hram chuah chuah a. Thawk leh khatah ka thlam chu a insawi lawp a. A tirah chuan lir nghing emaw ka ti deuh. Mahse vawi khat mai a ni lo. Vawi hnih vawi thum lai ka thlam a rawn sawi takah chuan lir nghing lam pawh ni chiahin ka hre tawh lo. Chutia vawi li lai mai ka thlam a insawi dawr dawr hnu chuan a reh zui ve ta vang vang a. Hemi zan hi chuan thil danglam engmah ka hre zui tawh lo. A tuk leh zan atang chuan thlam tin mai chu a inchhawkin min sawi ta ziah a. Hmeichhia te an riak ve bawk si a. Chutia thlam rawn sawi leh chiam thin chu an hlau khawp mai. Min rik rap zawng ang chuan engmah rawn ti lo mah se hmeichhe tan zawng a ngainat awm loh ve bawk em a ni. Chutiang chuan zanli zan nga lai chu a ni awm a, zan tin thlam a rawn sawi ta fo va. Thlam a sawi ri chu thlam dang atang pawhin a hriat theih vek thin nghe nghe. Lo vah lai pawhin kan chan tawh kha maw ti rilru chungin kan buk a mipa ho chuan chan kan rawt leh ta a. Hmeichhe ho chu thlam pakhatah kan riah khawm tir vek a. Mipa zawng zawng chuan thlam leh a chheh vel buh leh hnim karah kan bi ru a, kan chang zui ta thap mai. Zan dar 11 vel bawr a ni tawhin ka ring, khawi lam atanga rim kha lo kal nge tih pawh hriat lovin kel parim a rawn nam huk a. Kel parim han tih hi sawifiah thiam a har deuh a, rim hmui deuh lek lek, zakha rim lam pawh lek lek a ni ti ila a rim awm dan chu kan hrethiam mai awm e. Chu thil a rawn nam huk hnu lawk chuan hmeichhe ho riahkhawmna thlam chu a insawi ri thawt thawt a. Hmeichhe ho pawh an ṭe zui nghal teng tung mai. Chu veleh keini a changtute chu kan tlan chhuak nghal a, kei chuan engmah ka hmu lo. Mahse kei aia hmeichhe ho riahna thlam hnaih zawk a awm te chuan an lo hmu hman a ni awm e. Mite takte patling khup chen vel el awl a sang tur hian thlam chu a ban pakhat atangin a lo sawi a ni awm e. Kan thawmah a per sawn nalh a, a bak chu hmuh zui tur leh thawm hriat zui tur pawh a awm tawh lo va. A kalna chin hria pawh an awm lo. Chutianga amah kan han hmuh takah chuan vawi khat mah a rawn inlan leh ta miah lo. Buh seng thlengin min tibuaitu kan tawng tawh lo va ni. Maimawm ri lah a tang. He thil pawh hi kan khua a thil thleng tho va ni a. Hetih lai hian naupang leikang tawh tak niin tlangval kan hre ve tan tawh a nih ber chu. A tawngtu hi kan khua pa fel tak leh pa fiamthu duh tak mai niin amah hi thangkam leh ramvah nuam ti tak mai a ni bawk. Tukhat chu a ramvahna lama a thil tawn a sawi a, a sawi dan chuan, Hna aw lai chuin vawikhat chu Mangkhawng mual ral lehlam mual zang sei kan tihah sawn ka ramvak a. Favang in her tan tawh a nih avangin vah vel pawh a nuam tawh khawp mai. Mual dung zawh chhovin mual lu lam hawiin ka zawh chho zel a. Thui tawk fang ka chhoh hnu chuan nghal rual hnu thar ka han thlen chhoh hma lawk a an kalna hnu ni awm tak ka han hmu fuh ta a. An hnu ka hmuhna atanga maupui tluk awm vel ka chhoh leh hnuah chuan ka hma mual dunga nghal rual tla thawm pawh chu ka hre thei ta. Thawm dim taka ka veh chhoh mek lai chuan sanghal pakhat chu thanga awk ang mai hian a ngek vawt vawt a. Sanghal dang tlan chhe thawm pawh ka hre zui nghal. Ka rilru chuan a tu nge maw helaiah thangte kam reng reng ni ti rilru chungin sanghal ngek vawt vawt thawm lam chu ka pan hnai a. Mi thanga awk pawh ni se, thanga sanghal awk te, sakhi awk te, sa dang pawh a ni tho va, tu thangah pawh lo awk se, vuak hlum saka kalsan leh mai tum rilru ka ni nghe nghe. Sanghal chu a ngek vawt vawt reng a. Ka pan hnai zel a, a awmna lai zawn pawh chu hriat a har lo. A ngek thawm atang chuan ka chhuih zawn chho zel a. Mual let liam lam hlek hmun zawl laia sanghal lo tal ri khat khat chu ka han hmu thei ta. Ka han en vang vang a, chulai hmunah chuan thangkamna hnu hma awm engmah a awm lo. Mihring hnu hma awm ang pawh ka hmu bawk si lo va, mak ka ti ang reng khawp mai. Ka han kal hnai leh deuh va, sanghal chu a ke ah eng emaw niin a thlung ngei niin a lang. A la harh that em avangin vuak hlum mai theih tur chi niin ka hre lo va. Ka silai chu ka kah va, hnaih ang reng fe atangin ka kap ta a. Ka kahna a hnai bawk a, hniak phawi zui miah lovin a tlu nghal der. Ka han bel chiang chu thang awk a lo ni hauh lo. Ka thlen chhoh tir a ka hmuh, a ke ah thlungtu an awm ngei a ni tih ka han hmu si a. Han sawi fiah deuh ta ila. Vawk hi a ke lehlamah hruiin thlung ila han pawt chin ila. A ke kan thlunna lam kha kan pawt kang a, vawk a tal vak vak ang chiah hi a ni mai. Kha sangha lo awm dan kha. Ka han bel chiang viau a, a ke thlungtu awm ang pakhat mah an awm lo. Chiang leh zual deuha ka han en chuan a ke rekah hian maimawm ril zai khat leh a tlukna bula mau bul lo thlun zawmtu chu ka hmu a. A bul hnaiah hian hrui zam tak ngial pawh a awm lo va. Maupui hmun, mau din thelh thuauna hmun kha a ni mai a. Thil dang han thlung bet theitu reng reng a awm si lo, mak ka ti khawp mai. A ke ah thlungtu an awm ngei a ni tih sanghal awm dan leh a tal dan atang khan a chiang bawk si. A thlungtu awm chhun chu maimawm ril chiah chu a ni mai a. Han tan palh theihna tur mau zung han dai sual deuh theih tur emaw, thing zung leh hrui zam tak ngial pawh hmuh tur awm hek lo le. Lasi hovin maimawm ril hmangin min lo thlun beh sak a nih hi ka ti ta ringawt mai a ni. Sanghal chungchang kan sawi kai ta law law a. Sanghal chungchanga ka tawn hriat pakhat ka han zep tel ve teh ang. Tumkhat chu ka thianpa ka sangawi zawnpui tlanga nen kan ram vahna ah kan che sual palh hlauh mai a. Chumi tum chuan ngalhriang kan tawng fuh a. Mual kur kum lai, dam duk lai a changel bul nawrin ei tur a lo zawng kual mek nghe nghe. Chutia kan han inhmuh chu tlanga chuan a kap nghal thawr a. A silai mu chuan a deng fuh ngei a ni tih pawh a thawm atangin hriat theih mah se a tlu nghal mai lo. A piah lam hnim bawk zingah chuan a tlan lut phei a, a tlan lut lai kei pawhin ka hmu nghe nghe a. A tlan luhna hmun kha thingtlu Japan hlawin a zam khuh luk hi a ni nghe nghe a. Thanga chuan, Ngalh hriang an nih kha, a hlauhawm lovang, ka va luh chhuang e a ti mai a. Ngalhriang kan han tih hi sanghal pahnihin kawp an ni mai a, ngalmal te anga an ngho pawh nei sei ve lem lo an nih avangin tlanga pawh hian a luh chilh ngam mai niin ka hria. Chutia a va lut phei tur chiah chu a sanghal kah hliam chu hnim kar atangin a rawn tlan dawk zawk a. Sanghal lian tia sawi tur a ni lo va, pate deuh sum nga a tling chang chang chauh a ni. Mahse chutia a rawn tlan chhuak chuan tlanga chu a rawn su kang lawp mai a. Tlanga chu leiah a tla thum dawt a, rang takin a rawn ding chhuak ve leh nghal. Mahse sanghala chu tlang lam hawiin a tlan phei ta zawk a. Tlang atan tih ngaihna awm hek lo le, silai lak hman a ni si lo. A chung lam hrui kual chu manin a uai nghal nawlh a. Mahse, hrui kha a lo fual thei si a. Sanghalin a tai phak tawk lek chuan a uai hniam ta si a. Sanghal chuan a mawng tamah a tai phei a. Kekawr mawng thler phei hawk leh thisen dir nghal zaih zaih pawh chu chiang takin ka hmu. Tlanga a inhliam tih ka hmuh avangin hmanhmawh takin ka tlan phei zui nghal a. Sanghal inher rem mek chu hlam hnih vel leka hlaah a kap Sanghal inher rem leh mek chu hlam hnih vel leka hlaah ka kap ta. Kan inhnaih bawk a, hniak phawi eih lovin a tlu nghal tual a. Tlanga mawng tam chu a lo tai kak thui ve ang reng khawp mai. Khap chen dawnin a mawng tam tihrawl tha lai chu a vunpui chat hmawkin a kak phei rawih a. Ngal hriangin ngho an nei lo an ti thin si a ti chungin sanghal chu ka va bel chiang ngat a. Ngho a nei ve reng tih ka va hmu ta. Mahse, ngalmal kan tih te angin ngho sei leh tha tak ang kha chu a ni lo. Zungte chen vel lek lo neiin chu chuan tlanga mawng chu a lo tai chu niin ngal changte zawng ni ngat se tlanga mawng tam tihrawl kha a hek huam ngei ang le. Upain ngal chang chu ngal chang pangai an ni lo chung pawhin an che vel an rang zek zawk emai tiin an sawi hial thin reng a ni.